vape khovel hun sang sanga apua wangin vape mang thin ten mang to lo tura hriat tir an ni report ina tarlan danin hei voi sang tam tak a thlenga chu chuan in hliam na le harsat na sang a thlen ani hetiang vape puk khi in rin lok na pawm lovin a ron puk thuta he an vape man hi an ka ate pukin chu chuan mitlama in hliam na te le kalam halam te harsat na le thiat na a thlen ani kum khata vape pok hi sang khat chuang case zia lu tur om hi chu wangin he vape hi a thalo ti hria in a hmang thin le zu thin te pokon lo mani chuan hmang to lo turin kan in hriat tira in ka te khana lo po ve pup chuan in mit te in ha te a chiat phat thei dona a pok lawang ti sa te ro lovin hei hi case sang khat chuang om ani wangin kan lo ngai pon mo theu don nia film khur thu hla kan in cha ni ro se ka lo me